Vania movie kanen turhi. American romance movie ni na film hing chu My Secret Billionaire ti ani. He movie ti rahian billionaire fapa hausatak nun phungron langin private longnal tak ani emo carbon to tak te helicopter thleng chuna nei veka adua piang mei chu ati thein alei mei zela athillom ber chu carbon to tak te sport le nula rang kop kuala a private jet manga San Francisco kal kual vel ta chu nia ti chuana ma chu ron langin a hming chu Fero ania a assistant chuan thuman hmothlak tak hrilin a hming chu Lawrence ania anel pui berten korta company sang sanga chuanga an share US dollar maktadoi somruk chuang zet chu thil fel heloma puinan lo khing ve mek boka tin meeting lom le tura po chuan ama aya Lawrence kal tur chu na tira ti chuna ni ero thung chu pool party akalin sambuang nula pakhat nen chuan in chhaya tina thian thatak nu pa te ho ne na anin biak lai chuan anu chuan ron kholin apa dam lo thu chu hrilin arang lama ron kalvat tur chu na tia Fero chu thona chuan chuangin ano panlai hunte alo ngei tu ameka Fero hi Italia piang niin America rama atlang wal nu chuan pem thlain businessman ho satak alo ni ta ahma apan anhena athusoi mangai tu diktak zong tura ti kha hriain tuna hri chuna ro sumle athil nei te wang mai meya du der ve mai meya ni thu te hrila Farel chu in chu va thleng ta anu nen chuan in koin anu chuan anhena chuan apan damna hun tama nei to lawani ti chu a hrila ti chuan Farel chuan apa chaw to tak chu va hmuin apa hun top mang mek nen chuan atop na ta nan ti duna apa chuan Fero chu atop na ta na thil nge nin ramhla taka zin tur chu na tia ma se poisa te engma keng lo tur le ani na a hming le a thil ti theina ta chu engma ma chuan lo turin na tia tin Fero chuan enge chan tia zotin apai ro chuan a hma lo soi to kha len chhuak ngei tura du thu chu hril ta zoka chumi hnu ni rei lo te a chuna pa chu a thita a apa du dananga akal don ta ka wang chuan anu nen in mang thain assistant Lawrence support chu ni som thum chunga sin bo tur thu chu hrilin tina license vel po chu a driver pa license nen chuna thlaka ti chuan Fero chu New York va thleng ve ta in bag pakhat lian vak lo zong chu anei chhun niin bultan nan pizza dora chuan hna vadil ma se dor nei tu pa chuan olsam takin lo hnara tin azana chuan bara chuan kalin chulai hmuna chuan nula mel thatak pakhat nen chuan anin bia in nel chhotan viewin an hna tho thin thleng chuan anin hrila tin Fero chuan a hming chu Ford ani thu hrilin chu an driver pa hming kha nia ama ero chu an hna tho thin le a omna hmunte a hrilo wang chuan chu sambuang nula chu akal tangala ma se nula thau ve tak pakhat a hming pita chu abula chuan ron kalin Fero mi chu la violo ma se chunga chuna tha em ema tin tun zana rena tora nei lo thuar hril chuan pita chuan anin lama chuna hroi hongta inan vathlen chuan thuthlengah hian hmeichhe dang pakhat hi alo oma pita chuan tunge nei ti por hril lem lo chuan a room lama pheivat tur chuna tia ti chuan pita chu kor sexy tak nena ron lu chuan Fero be sei tak chuna lam chu awapan hnaya ma se Fero thung chuan apum pel nan ge ani thu chu do ta hrila ti chuan pita chu tui takamu hilin ma se Fero ero amu hil ve theilo ti chuan Fero chuan nula pakhat jok bula akal lai tak chuan ron harin chu nula chu ati hlau hlea chumi wang chuan anina tang chuan hnu chuak ngalin Fero po chu a chuak ta ngala ma se misual pahni chu tongin poisa chun dila insual zuin ati tluk nu chuan Fero chu akal bo ta ngala tin pakhat jok chu na ron zong ve mek bok ma se abiru na inei tu te chuan police kholin ruk mang thil ruture mo ati wang chu nia ti chuan police te poron thleng zuin Fero chu an man ta ngala chu zan chu police station a chuan mangralin atu ka chuan an chho vele mei boka a chan chu azana thil thleng zong ta kha an hria chho wang le alo ti boi tu te misual pahni te po an man to thu te an hril hnu chuan an chhuah le nia chuti lai mek chuan dain ron langin ani hi ahma zana Fero hnu chuak tu kha nia tin zui rutu neya ain thita wang chuan man hmo tak kalin atun manuna thil thalo tak alo ton to wang chuan kong tam taka hlona nein chumi wang chuan anu te in lam chu man hmo takin apana achunga lu hnu chuan a thla po muang sutin tinanu chuan a hne na chuan mi ba fel tak pakhat indet pui tora hmu sak thu chu hrila amai ro chu anu thil sei chu Diane chuan enga manga isaklavin na kalsana tin Fero ron lang vein chumi zan chu pa thutlenga chuna hmangral thaka tin Fero chuan aip te a 50 cent chau chu poisa na in hot dog chule tuma azor tu pa chuna dai lo thu chu hrilma se a
khongai em wangin hot dog chu a thlonin a pe a tin Pharaoh chu konga kan tumlai tak chuan motor bek chu na ron suwa tin chu motor khaltu Fred chuan ron puin tin an pahnih chuan an ti dun zui ta boka Pharaoh chuan na zon thu te hrilin na mamo em thu chu hrila Fred chu na tlain pakhatin a tul thok thei tur tlangwal an mamo thu chu hrilin anin chu wapan pui ta hala ti chuan chui nei tu pa karti suron langin ani chuan midang te chu a tham lovin a hnoi chhe em a tin karti su anu pui ket ne na alawin ho mek lai nin Pharaoh chu lutin anin bezui ta hal boka karti suan Pharaoh chu a driver mai ni lova na sang po thok tel tura chora tum thu hrilin ti chuan an hne na cheng zui tura tin Pharaoh po chuan na mamo em wang chu na rem ti boka chu ti lai mek chuan an nu chu na zana an party na tura barten an mamo thu chu hrilin ti chuan Pharaoh chuan chu na chu a thok ta hal boka chu zan chu mi khol ho chon le thlengsil chu Pharaoh na ber chu nia tin ketla chu na lo ti boy ve chen bok party zon hu chuan a rui fal do pakhat chu anina thla hong tura tin ti chuan Pharaoh chu na thla ho mek lai chuan Lawrence Collin an hnoi na thok zong ta chu bonus dollar sanga pe thau tur chu na tia a chan chu mi hnoi na tho ha thlak zia riat wang chu nin tin karti sa fanu po chuan Pharaoh chu mutai na lem do zai zela ti chuan a zana aru ma le chu ket chuan khuma lo ngak renga ma senen si an fanu chuan kong khar chu ron kik velein anu ket jok chu khum hnoya chu na biruwa ti chuan nen si chu ron lutin Pharaoh chu hun man dun pui tur chu na ron soma chu ti lai tak chuan apa karti chuan kong khar chu ron kik velein bathroom lama chuan nen si chu abiruta tin karti chuan Pharaoh chu an tho thar chung changa thil poi mo tak tak te soin a chuak le tanghal meya tin nen si po chu chuak vele ngal mein tin khum hnoya ket biru chu azuk kai chuak ta tin atu ka chuan karti chuan an office building a chuan hroin chuta chuan dayen kha awa mule ta va biak tum chuna zui zela ma se biak du lo wang chuan a kal le ta zoka tin ni thumral nu chuan dayen chu tuemo ming engma injiak lo chuan pangpara ron thona tin karti chuan dayen chu ron kholin a office a briefcase a theihil chu in lama ron petur chuna tia tin man mota ka taxi ron kalvat tur chuan tin daine ro chuan mithi vuina kalangai thu hrilin phatatuma maseni chu nenga ma ngai saklo ti chuan dayen chuan a briefcase chu in lama chuna ron peta tin karti chuan Pharaoh chu dain du na mun kalkol pui tur chuna tia tin kara chuan an pahnin pangai tak chuan in hmel hriat na hunte an hmanga Pharaoh chuan zana thil thleng kha poyati thu ta hrilin pangpar pokha ama thuna ni ti te a hril boka tin mithi vuina po chuna kalpui tur thu te le coffee in pui du thu te hril boka ti chuan an pahni in mithi vuina chuan kal dunin amai ro chu anin nel to ema wang chuan an hlim dun hlea chulai huna pui thiam lak lo ve tak phei chuan ati hlimin an nui de oreng maya ti chuan coffee dora chuan kal dun lein tin dayen chuan chu anin de na ni lo thu te hrilin ma se bula chu engemaw kong zong taka anom thu te hril boka tinani ne na an ti tlang ta mai po chu makati thu te hrilin tin dayen chuan a pasal chu iraki wara thi ve thu te a hril ta zel boka ti chuan chulai hmana tang chuan hodonin karti sale achung te om dan an nin thu te in hril tonin dayen chuan nathara zon mek thu te po hril boka ti chuan dayen nu le pa te in chu fathlangin chu ti lai mek chuan an in kis ta boka dayen nu le pa te chuan tukvera tang chuan lo bi thla ve rangin tin Pharaoh le dayen chuan in hmule ngai an tum thu te po in tiamin an day off nei le ma sakbera in day tur chuan an ti dun ta ni thumral nu chuan dayen ni day off chuan thlengin ma se karti chuan hapoi mo ma wang chuan atir lui ta thawa amai ro chu chuan Pharaoh chu dang zau chuang lovin an panhin karti sa ti na lama chuan an kal dun ta zoka chu ti lai mek chuan nen si chu apa office a kalin Pharaoh chu zanlaya ru makal thin le som thina chuna puwa ti chuan karti chuan a hna le anina tang chuna hnot chuak ta hal boka tin dayen chuan lo do thei to lovin karti su engwanga mi zong chunga sol nge ani thu ta zotin karti san mi mol taka ni thuar hril chuan dayen po chu a hna tang chuna bang ta hala ti chuan an panhi chuan chuak dunin Pharaoh chuna zana thil thlen dan zong ta chu a hrila an nui te po asa dun hlea dayen chuan khoi ange zana yom ta kang tia zotin hlo pe a angai tom lo thu chu a hrila tin dayen chuan achung te ne na chulhui kil ho tur chuna som ta boka azan te lo thlengin thilom dan chu akal tlung veu mana ma se Pharaoh ma se klo tia an hriat jok chu anha thole chanchin te an hriat nu chuan mahun eng taka nei lawa ni ti chu an tha chiang hlea chumi wang chuan an fanu dayen ni tan chuan thalo hlei nan ngaya
tina chhun lama a hna tanga an ban thu a hril hnu le dain ngei po ama wanga a hna tanga ban thu te a hril hnu phei chuan an thin rim hle a anin ho vak pha nge nge ma se zan ria chu an kil ho ta thawa anei kham nu chuan an panhi chuan chuakin anu zok chuan mi se thataka nei thu te soin apai ro chu nanga isan pha lem lo hle thung dain le fero te thunge ro chu ice cream te in anin thla zo nu chuan dain chu nu le pa te hena chuan ama in dan chu adu le zok thu te a hrila chumi nu chuan phita va kholin fero ne na anin dei thu te va hrila tin fero po chu karti sai na tang chu na lo in pek ve mol mol boka atuk chuan an pahni in na zong tur chuan chuak dunin chuti lai tak chuan dain chuan ngei to na thara nei ta an ma ni nge ya business bultan tur le fero po partner ni tur chuna soma bultan tur po poisa da thata nei thu te a hril boka chu chuan fero po tit phur hle in chumi nu chuan alo ton hria to tanga ti dan tha berber chu a hril ta dain chuna ro man na chu tha ti hle a azana chuna lom nan dinner chu an ei chuak du na cocktail te in dunin tin an company ming tur te po chu ngei to dunin ma se fero le dain chu an panin an lam dun ta zoka ti chuan an ruma an hole le nu chuan in kisin ma se dayan chuan chu bak chu a thei to lo a chan chu fero chuan zotin dayan chuan soi chu chu adu lo de upur ma se fero chuan ni chu arin thei tur thur hrilin alama tan tat tur thu te hrila ti chuan dayan chuan a pasal kha a thi don hneya thu sei nei thu te hrilin chu thu chu a hriat lo wang chuan mi pakhat a pasal thian thatak anga in soi chuan aron biak tak thu te a soya ti chuan dayan chuan chu pa chu vapanin ma se dot vek lo ni nani chu a khoi chhiat thu te a hril ta a chumi wang chuan dayan chu trapin ma se fero chuan a lo hnema chumi nu chuan dayan business bultan po chu kaltluang hlein tin fero po chuan a hnena chuan California lama alet veta ngai thu te a hril ta boka ma se ni chuan chu tiang maya akal mai thei lo thu te hrilin ti chuan Lawrence chuan ron kholin mundanga chuan beturin akal son ta Lawrence chuan an company chu din mun hlawm taka aum thu te hrilin anel puiberten company then khate an sera lo lei sak char char wang chu lo ni ya tin an kheisa chaknan chuan hearing a ron telwat tur chu na ti boka ti chuan hearing a tel tur chuan fero chu man hmo takin California lam chu panta ti chuan an kheisa chuan hne na changin an company chu ahum him theita ti chuan man hmo takin dain business lampang chu a han pan le ta chumi nu chuan ket chu ron lutin ani chu aron ki sa chiam meya chumi wang chuan dain nen chuan in muthiam lovin an pahni in kara anin leichina po chu na tor pha ta a ti chuan i somthum chunga apa laka thu tiam chu a hlotling don lo tak nge len hreta a chan chu dain i tel lova California le don wang chu ni in amai ro chu chuti me a hlo chame ro atum bi khau lo dain chu aina chun vakal chilin in soi fiat heina hun chu anei theita ti chuan an pahni chuan hun te mang dunin fero chuan California lama kal tur chu na tia ti chuan an pahni chuan kal dun ta nge in an thlen nu chuan fero chuan thilom dan zong zong le ani na dik tak chu dain in hena chuan in puang ta veka tin dain chuan fero chu mi fel taka nga in a chan chu a chial ho te po a thin thaber anga a en vek wang chu ni in a to pa chuan dain chuan na thar te azon ve tur thu te hrilin ma se fero chuan dain chu ti dan kong zon sakin ama ne na a thil nei ro sum zong zong ta chu anin trom vek thei thu te a chan po dam chung zonga a mangai dik tak a ton vei khatna ni thu le ama chu ani thu hrila tin dain chuan chu nu pui turamin somna emni tina zota ani chuan o ni e tia changin a to pa chuan anin mangai na dik tak nen chuan in nei na hun te an mang theita hun seran man zo nu chuan hlim le lom takin biakin atang chuan an chuak ta hlim takin mangai na dik tak nen chuan an cheng dun ta ani he movie tanga kan zir thei chu he khovela hian sum mangin kan du engkim kan lei thei po alo ni thei ma se mangina dik tak chu lei thei ni lovin thinlunga tanga chuak zok ani Maybach